Le hei zanin hi thaw leh zan a ni a Aizawl college vengin rawt tlawh dawn a hei kan veng Uaime hall ah hei buatsaih mek a tunah hian KJP te tlang kan nei mek a ni hei ti hian kan chei a ih zirtawp za tang college vengin rawt tlawh dawn a ti hian ka inbuatsaih a chuan hei hetah hian ti hian tah hian then an lo awm bawk a chuan enge buatsaih duh daih nei ang nei lem lo maw an lawm e chuan hei hetah hianin kan nula ho hi ka han zawt anga enge police vengin a rawn zawh dawn velah hian aw. Hetlaiah hian kan venga nula senior kan nei chu kan nia hei MSA tlangval senior van nei hle mai aw like like like. Chuan hei hetah hian hetah hian kan chhut phei zel ang a chuanin enge hei kan nula ho te ni a hetia college veng rawn tlawh turah hian enge in ur tawh em ur tawh khawp mai Luangpuia te. Hei he tilai hian enge siam mek mit mit sawi sak te enge an siam mek. Hei kan ti lang a ka thing ho hi chuan hei zelah tlangval ram buaina a chhu mek a chuan hei tah hi tlangval awm te a pawh awm bawk a. Khawar awm hei chhun chhun chu a ani hi committee lah pawh ding hnem ber a ni a. Ani tel hianin Zote te chi te hi ka thui chuan hei hetah hian chuan ka kal phei leng a chuan hei hian hei hi uaime hall a ni a hei hi kan hmang dawn a ktp ten hetah hian ti hian kan ti ang reng a aw saw hei heti lai hi thil deuh hlek a hian hetah an zat mek a chu. Chuan kan phawt sela chuan naktuk zanah kan hna tlanna vel hi video rawn siam leh kan tum dawn a ni tihianin zai atan chuan kan duh tawk vek ang a hei hetah tihian chanchinbu an bel mek a enge bel mawi in ti em. He college ve hian rawt tlawh tur hi sei duh teng nei ang Mumbai a state te Rawh sei tur a hla si lam nun mawi te e sei tur te an nei ve le e nang ni hi lam in zo tawh mi in va duh tawk hma ve a hei hetah hian a ramin lo buaipui mek a ni. Hei Aurami hi uluk khawp mai a hian tep nen chuan tep fim nen bei thlap mai a ni chuan hei ti hian kan hmuh ang hianin ti hianin hei hetah ti hian chanchinbu ti hianin an bel phei a heti lai hi nakinah thlalak nan te kan rawn hmang dawn a ni. Thlalak nan mawi dawn em em a chu chu ka rawn sawi fih ang aw hei nun mawi a ban a hi hei tep in a khat aw hei he tilai pawh heng ho char lai hi chuan an hmang khawm a ni kha ni sela zai atan chuan duh tawk phawt ila naktuk zanah hemi hall kan cheina hi kan rawn ti lang leh dawn nia le hei zaina a bel chu kan zo thawkhat dawn a. Hei ti hian tlem tel chauh a awm tawh a ti lampang hi an zo tawh a hei ti hian a hnuai khu finishing a tiang kan zo dawn a. Hei bel ringawt hi chu U Tlante te ho in bel a hei a ti lai hian han en ila chuan hei ti hian chuan thingpui thingpui in chawlh a nei mek a ni U Tlantea chuan hei hetah hianin tlangval roluah te nula mapui te. Nula Zosangpui te, nula Lawmi te ho in a bel hlan lo thawk mek a ni. Hianin college vengin rawn tlawh dawn a, zirtawp zar atang program kan hmang tan dawn a ni. Tihianin hei sawiah Zote branch ktp te hnatlang kan nei mek a ni. Aw hei hetah tlangval Maitea tlangval Maitea pawh in duh leh tlat. Umm chuan hei hetah hianin hei ti hianin hei ti hianin aw hei hetah hian enge umm ti hianin hei hian tlak an nei mek a hetah then thenkhatin phone lo khawih a chuan hei ti hian. Nunmawi solo niin ka hria e hla present tur te nen hla present tur te nen present thei lawk ang em hawi te chang khat emaw chang hnih vel tal eng hna nge present ang maw ka hre lo a ka hre lo a an present zual a. Ni lo ni lo hei represent turin kan tia ring deuh hlak in. Tlem in i aw kha ti ring deuh thawm ang ring lutuk a maw ring deuh bawk in. Kan lawm e nula nunmawi chungah kan lawm hle a ni lam ran present thei a chuan hei hetah hianin rawn thleng ve hlawl mai a enge i sei duh te nem zan inah hei tianin college veng rawn tlawh dawn a hall chei hna te kha tuk a enge chungah te chuan sei duh te in nei em. A nuam khawp mai i thahnem kan ngai tlang a kan hmuh tlang a nuam khawp mai. Aw kan lawm e chuan hei hetah tlangval ngaih awm a. Aw zan kan committee na pawh a ding hnem ber atanga ban kan tih dawn ah pawh ani hi rawn ding leh hram ani a thu hei zana committee na thu rawn pawh hian kan kan ti tlang ani a ani awm lo se tiang hi kan thleng dawn lo ani tih kha kan sawi duh rih a e sei sei duh te nei ang. Nei lo nei lo. Na nei rawh. Aw. Chuanin hei hetah hian tiang kan kal ang a. Chuan hei hetah hianin hemi a chung hi ti hian an ti kual dawn a nih hmel a. Hei ti hianin a bel hna tunah hian thawk leh mek a ni. Chuanin biakin chhung pangpar khawi an la ti dawn a ni. Chuan hei i biakin chhung pangpar an chei vel pawh nakinah kan rawn ti lang leng a. Hetah nula rem in chuan hei het lai mi zawk hi hei naupang lukhum khum hi tlangval sawma a ni a ani hi kan zai thiam nei a ni a zai dawn a live vek in kan ti dawn a ni chuan hetah kan kal leh ang Nunmawia leh nula Dawngtei college veng. Mual cheng Mual cheng rawh rawh tawh lo tuha aw. Mual cheng in min lo tawh leh hunah kan la lam leh dawn a nih chu. Kei chung lam squad kho kha maw kan lam leh duh. Kan kan OB te min lo tawh sak aw. Umm a chuan hei hetah tlangval lo te a tlangval lo te a hah tawh em aw hei thlalak pawh mawi dawn khawp mai a hnung vel hi kan duh tawk si ang.